Genesis bung som thum paruk. Tin heng hi Esawa thla te chu an ni. Esawa chu Edoma ani. Esawa chu nan pui te chu Kanaan rama nula zinga mi ani ni. Hit mi Elona fanu Ada ile hif mi Zibeona tunu Ana fanu Oholiba mi te chu an ni. Ismaela fanu Nebayotha farnu Basemathi ne chuan. Tin Ada i chuan Esawa chu Elifaza ahrin saka. Basemathi chuan Rewela ahringa. Oholiba mi chuan Jebusale Jalamale Kora ahringa. Chung chu Esawa fapa Kanaan rama ani te an ni. Tin Esawa chuan anu pui tele, afapa tele, afanu tele, a ina mi zong zong le, aran tele, asa zong zong le, asum zong zong, Kanaan rama amu te chu achoma. Anaw Jacob nen ata chu ramdanga akal tadaya, an thil nei te chu anasulutuka, an omdun theilavani. An rante awangin an mi khol na ram chuan adai ta si lava. Ti chuan Esawa chu sertla nga chuan omta a Esawa chu Edoma ania. Tin heng hi sertlanga Edom ho thla tu Esawa thla te chu an ni. Heng hi Esawa fapa te ho ming chu ani. Elifaza Esawa nupui adai fapa le. Rewela Esawa nupui Basemathi fahi. Tin Elifaza fapa te chu Temanate, Omarate, Jephovate, Gatamate, Kenazate an ni. Tin timni chu Esawa fapa Elifaza mi ania. Ani chuan Elifaza chu Amaleka ahrin saka. Chung chu Esawa nupui Adai fapa te chu an ni. Tin heng hi Rewela fapa te chu an ni. Nahatha le Zera te. Sama le Miza te hi. Chung chu Esawa nupui Basemathi fapa te chu an ni. Tin heng hi Zibeona tunu Ana fanu Esawa nupui Oholiba mi fapa te chu an ni. Ani chuan Esawa chu Jeusale Jalama le Kora chu ahrin saka. Heng hi Esawa fapa te zinga aho tu te chu an ni. Esawa fatir Elifaza fapa te chu ho tu Temanate ho tu Omarate ho tu Jephovate ho tu Kenazate ho tu Korate ho tu Gatamate ho tu Amalekate hi. Chung chu Edom rama Elifaza laka chuak ho tu te chu an ni. Chung chu Adai fapa te chu an ni. Tin heng hi Esawa fapa Rewela thla te chu an ni. Ho tu Nahatha te, ho tu Zera te, ho tu Sama te, ho tu Miza te hi. Chung chu Edom rama Rewela laka chuak ho tu te chu an ni. Chung chu Esawa nupui Basemathi fapa te chu an ni. Tin heng hi Esawa nupui Oholiba mi fapa te chu an ni. Ho tu Jeus ate, ho tu Jalamate, ho tu Kora te hi. Chung ho tu te chu Ana fanu Esawa nupui Oholiba mi hrin te chu an ni. Chung chu Esawa fapa te chu an ni. Chung chu an zinga ho tu te chu an ni. Esawa chu Edoma ani. Heng hi Hormi Seira fapa chu rama te chu an ni. Lotana te, Sobala te, Zibeona te, Ana te, Disona te, Ezera te, Disana te hi. Chung chu Edom rama Seira fa hor ho laka chuak ho tu te chu an ni. Tin Lotana fa te chu Horia le Hemama an ni. Lotana farnu chu Timni ani. Tin heng hi Sobala fa te chu an ni. Alvana te, Manatha te, Ebala te, Sephova te, Onama te hi. Tin heng hi Zibeona fa te chu an ni. Aya le Anahi. He Anahi ani apa Zibeona sabeng tung te atha laya thalera tuilum khurte muchuak tu khani. Tin heng hi Ana fa te chu an ni. Disona le Ana fanu Oholiba mi hi. Tin heng hi Disona fa te chu an ni. Hemdana te, Esbana te, Itrana te, Kerana te hi. Heng hi Ezera fa te chu an ni. Bilhana te, Zavana te, Akana te hi. Heng hi Disana fa te chu an ni. Uzale Arana hi. Heng hi hor ho laka chuak ho tu te chu an ni. Ho tu Lotana te, ho tu Sobala te, ho tu Zibeona te, ho tu Ana te, ho tu Disana te, ho tu Ezera te, ho tu Disana te hi. Chung chu Ser rama an ho tu dang anga hor ho laka chuak ho tu te chu an ni.
heng hi lal reng in Israel thla te chunga ro an rel ma a Edom rama ro rel tu lal te chu an ni Beora fapa bela chuan Edom rama ro rela ako pui ming chu Dinhaba ani ten bela chu athia Bosra khuami Zera fapa Joba pachuan a ayo in ro arelta a tin Joba pachu athia teman ho ramami Husama chuan a ayo in ro arelta a tin Husama chu athia Bedada fapa hadata Moab phula Midian ho thatu khan a ayo in ro arelta a akopui ming chu Avit ani tin hadada chu athia Masreka mi Samla chuan a ayo in ro arelta a tin Samla chu athia Luipui kama Rehoboth khuami Sola chuan a ayo in ro arelta a tin Sola chu athia Akbora fapa Baal Hanana chuan a ayo in ro arelta a tin Akbora fapa Baal Hanana chu athia Hadara chuan a ayo in ro arelta a akopui ming chu Pau ani anu pui ming chu Meheta Beli ania ani chu Mezahaba fa Matredi fanu chu ani tin heng hi an chung ko ang zel le an hmun ang zel le an ming ang zelin esawa thla ho tu te ming chu ani ho tu timna te ho tu alwa te ho tu jetheta te ho tu oholibama te ho tu ela te ho tu pinona te ho tu kenaza te ho tu temana te ho tu mibzara te ho tu makdiela le ho tu irama te hi chung chu an ram ne ya chuan anom na ang zelin Edom thla ho tu te chu an ni tu esawa chu Edom ho thla tu chu ani